Jack Sully le nei tiri te fapa te jok lawa ka chuan eiwa kaltlang chuan tharau te khovela chuan aro leng lu ta a u boral ta neteya manian chuan hlim tak chuan an lo in fiama ikrana ta chuan chuang kualin pandora mun zau taka chuan an lo thlok kuala hetia an unawa anin kalsan don lai hian neteya ma chuan anaw hne na chuan engtin nga boral te chuan alo zota lawa ka chuan silai mo don palawanga athi thu chu alo hrila lawa ka chuan him thayan ni to la ya spider awanga an le thu te athi chana chuan ama thiam lawani thu te chu han hrilin ngaidam te chuan dila neteya ma chuan athiam lawani lo thu le amangai te ven him tumin theito pi chualom ti chuan alo hnem thunga tharau te khovel achua san nu po chuan in thiam lo na chuan lawa ka chu ala lu reng thawa vào kam mun pakata hian kiri le spider hi anlawin ko meka spider chuan an mani anga eiwa kaltlanga tharau te khovel tlo ve theya chak thu te chu alo hrila hunte liam deuh to ma se nei tiri chuan afapa upazo neteya mathi na kha ala tur na hle maya navi ho hla chu ursun tak hian alo sa a heti lai hian Jack Sully le afapa lowa ka le siriai te chuan longan ti chiat tak pil ta tang khan silai te chu an lo zuk la chuaka tuipui kama cheng met ka yena nam te chuan an thil ti chu an lo hre thiam lo hle maya met ka yena nam hau tu pa tano wari po chuan hetiang hi navi nam dana ni lawani ti in alo changa ronali chuan jekabula chuan tunang hunai chuan inupui bula om turini sin ti chun alo hrila hetiang angman ruwa hi kanma mo lawa eiwa chuan kanma mo chu min pe meyang ti chuan alo soi buka jeka chuan mi hring te chu a aina sa zoka anon la thole tur thu te thal le fei mang mai chau chuan ne theyan ni lo tur thu te chu an soi non le a heti lai hian sipei ne vi ho chuan mal koricha thu pe kang chuan tui chung chu an lo dap me ka koricha hian jeka chu ala dam ngai ni chu na nga ya hemi wang hian che chua le a ama chu vati hlum chu achak le maya ma se general atmosphere anin dong masak trumin along lian pakhata chan towa tuna chuan man tir le chu atum tori lawani jeka chuan anupui hne na chuan aman ro thar tur chu alo pe ya ma se neitiri chuan alo du lutuk lova apa hne na tanga aro chun athal ngai mai kha aril ruwa chuan ala omani Jack Sully chuan athil pek thar chu mi hring te laka chuan atho na tur thu chu an hril fi a ma se neitiri chuan mi hring te man ruwa afapa nu na ngei po lo lak sak to tu chu man chu chak lawani aril runa churan trap chuakin jeka chuan atop thlenga amangai tur thu chu han hrilin alo thlamuana luwa kale athian te ho chuan tulkun sanghalian pakhat paya kanan ti chu anwa muwa paya kan hian mi hring te laka tangin angkhua hi achan hima ma se met kayina mi puite chuan paya kan hi phatsan tu ang dau chuan an langai tlat maya luwak chuan paya kan bula chuan engtin pon mi ten ngai ma se ani chuan una pa ang chia a en reng tur thu chu hrila atuk jing ma tak mai an lamut re vek lai chuan spider max oxygen chu aron ral thut maya rang takin asper max chu han zongin an han vo tir le nga la spider po chu pa ngai tak chuan athole theita ni midangte lom takan omlai po chuan netiri chuan spider chu alom ve thei ho lo maya heti la hian totoro thamrik chu hria in manmo tak chuan porlama chuan an tlan chuak nga la wind trader navi clan chikhat peila kale polte chuan met kayina mun chu anron tlo hi lo ni ya jekale neithiri te chuan anfa te chu ko khomin spider chu wind trader te bula kaltir mai anril ruk thu an lo hrila spideran max failure nei le pal hlawani chuan ator pal thei thu te chu han soi langin wind trader te bula chuan max del lo puwa a khosak thei tur thu te chu a han hril fi a spider la chuan wind trader te bula kal chu alo du lo na samaya jeka te chung kwa chu a chung ko nei chuna ni thu chu aron soi langa hetiang chi hian an fa te po chuan spider chu unau ang chi chuan an lo en ve boka ma se neitiri chuan thinrim takin spider chu an fani ngai lo tur thu chu aron soya jeka chuan thutluk na dang chu han siamin spider bula chuan an chung ko a an thla tur thu chu a han suya midang te po chuan chu thiran soita ka chuan tlem chuan an boruak chu a zia le ta dewa jeka te an lo tel ve don ani ti wind trader how to pa peila kana riat chuan alom lutuk lova achan chu jeka te hian boina an tok thei riau maya boinan to mai chu hlawa ma se jekan
silai ne na an ven tur thu a hril ta ka chuan ngai ngam tak chuan an hroi tel ve ta ni tuipui kama navi nam met kai na nam te chu mang tha in anin vei liama lowa ka chuan a u ne te yama chu I kran chunga chungin an che vela chuan alo thlok kolani ti chu a hre theia heti la hian kolnel kori chale polte chuan win trader hole jack suli le chungte an thlok chuk lai chu an lo mu ve a lo ambus tum chuan ma chun la nga la spider max battery la chuan warning sign chu aron pele thina tlang mun zim takan kal la hian an mani ron ambus tu chu an om tatlat maya an mani ron be tu te hi asklan varangi le polte niya varangi hi asklen how tu ro thap le nun rong zet maya niya navi nam le nam te chu nasa tak me chuan ani dau zui ta ni varangi chuan athal mang chuan win trader ho balloon chu arong kap ala jekale chung te po chuan nasa tak chuan an lo be le ta hetiem be na lama hian varangi chuan neiteri chu athal fang lian zet me chuan arong kapa neiteri po chuan liam tur chung chuan waisen takin varangi chu a be le ta ma se vandoi thlak deuh main varangi chuan ai ikrana tang chuan neiteri chu pai thla a mun sang takatang chuan an nuai ram ngadur taka chuan atla thla zui ta ni lowa ka te unau po chu chulai hmuna tang chuan tlan chia chun tuma ma sen chuan na ikran chu thal chuan an rong kapa an nuai ram ngo a chuan an ni po chu an tla thla zui ta ni local spider chuan an pi lama thil thleng mek chu film khur tak hian an va bi thla a asklan ho chuan navi namdang te chu tim na nei mi lo le nuam ti tak chuan an lo ti hluma lowa ka chuan an ho tu nu varangi chu ka mai chun tuma ma se ka ma chuan asklan ho chuan ron mu in an ron zui nga la an mani ron nei chil tu mi pahni te chu lowa ka chuan alo ka hluma varangi chuan a si pe te pahni an tha dan chu makati in angai na chu a hrelo hle maya heti la hian kolnel kore chate po chu indo na hmuna chuan an ron thleng ve chi boka reilawa lowa ka te po chu aslan ho chon ron mu in an zui le nga la lowa ka te unau po chu luya chon zuak lutin rin ai takin tui chu lo chaka jeka po chuan anupui neitiri chu balloon ke chakara chuan alo zong me ka neitiri po chu hliam na tak turin alo ladam ve hram hrama tui luang chaklu tu ka zia nu chuan lowa ka te unau po chu vaw ka ma chuan chuakin spider mai kor battery la chu 3% chau chu towa lowa ka chuan a unau te chu thlona ke cheto lampanga khan let pui le chu tuma heti la hian kore chale pol te chuan jeka chu an lo be thut maya jeka po chuan kore chu aladamani ti mu chuan mak chu ati ve hle maya jeka chuan asklen hovin an lo be thut thu te an fa te chu dit mun lo takan dit thu te chuan hrila kore po chuan afapa spider chu angai tu awang chuan jeka chu tilhum talo chuan marhoi tur chuan atia spider oxygen la chu aral ruai chu ni to maya lowa ka chuan spider chu an pole lopa ma se tingai na dang talo spider oxygen chu aral ta ni kiri chuan lowa ka hne na chuan spider chu layamut tur chuan atia abula lo thlok thil nung chu spider ka chuan handa in kiri chuan eiwa hne na chuan tung trai in spider chu tidam le tur chuan atia kiri tung trai ne chu eiwa chuan lo changin spider chu adam chuak le mai poni lovin pandora boruak chu mai kortel mi lovin a hip ve theita ni heti hlim taka an lai hian varangi le polte chuan an ron nang chin le tatlat mai varangi chuan spider chu man betin a ngonga chun chemte chuan atina heti la hian koris chuan jeka phorna chu phelin chemte chu pe a film khur tak chuan an pani chuan an ve pheiduna varangi chuan lowa ka hne na chuan silai man dan chu an zota ma se hril du lova varangi chuan apol te hne na chuan lowa ka te unau chu that tur chuan atia heti lai tak hian jekale kore cha chuan ron be thutin kore cha chuan an hau tu nu varangi chu aron man nga la jekale fate an ton hun mek lai chuan varangi chuan kore chamaya chuan lo man betin adin mun tha ka chuan an ding le tahlo maya varangi chuan kore chan he na chuan silai ka dan chu han zot le in kore chapo chuan thatak chuan a lo hril ve mai boka varangi chuan an la mu ngai lo ral thom chu tha hi an ti khopa hliamna tak tur chung chuan neiteri po chu an na lama chuan alo vakir le theya man mo tak chuan a hliam chu an lo enkol saka asklan hau chuan an hne na chu ro pui tak chuan an lo loma kiri chuan a thil ti theidam hang chuan nim hlom tak hi lo bia in hling zum tak mai mang chuan an mani veng tu chu alo ti hluma jekale chung te chu an phor be na tang chuan in phelin chulai hmuna tang chuan an tlan chuak ru a
nei ti ri po chu a hliam an engkol na tang chu ron har chuak le to in a pasal le a fa te chu khoi angen om ti chuan aril ru chu a boi nga hle maya engama chen an tlan chian hu chuan je kale korisa te chu in kom dunin an hmalam pang hun tur te chu an soi du na korisa chuan he thil te hi han zo fel se ama ang thau khan tha ala tum tur thu te chu an hrila aslan hau chuan an mitang tlan chuk te chu wana tang chuan an lo zong ve mek boka je ka chuan an mani lampang pat zonga tu te muni rongkal chu hre in an lo ral khel hle maya ma se an mi le sa te an lo ni hlau mai heti la hian korisa chu aruk chuan alo rel rubawa nei tiri le chung ko te chu him tak chuan anin mukhom le theita ni heti la hian koris po chu an mun puilama chuan lo vale le to in spider a chungchang te chu midang te chu han hril fe in pandora muna mi ring ta dam kho chuwa theina tura mi poimo takani thu chu an hril fi a hetiang deuh chi hian jeka thian mi ring ta chuan spider chu ataksa in siam dang lam to thu le navi mi ring te ang chi a om thei to thu ta chu an lo hrila jeka chuan an film kurangai thu le spider a din mun andir thon thei dan te chu an hril fi a nei tiri chuan an tan spider a ti hlum mai chu a himber thu jeka ne na chu na hrila ma sen jeka chuan fapa ang maya alo enkol to wangin a theilo tur thu chu alo hril thunga jeka chuan met kaina klen lama spider chu roile le mai chu thaina hria a general atmosphere chu in sipai ho chuan tulkun atam thayang ber chu lo ti hlumin an thluak atang chuan thil tuiril man to tak chu la chuakin an hral le thina chief tanawari chuan thil thleng mayak chu jeka bula chuan lo hrilin chutiang ho ma chon tur chuan an thayang tok chuan anin buat seile ngala tanawari chuan payakan chu tulkun tam tak mi hringten an ti hlum chungchang nga chuan amo phurtu niya hriat thu chu ron soya heta hian lowak chu alo lom lo hle maya an mani chan him tu zokani ti in thinrim tak chu na lo chang le ta ma se pa jeka chuan engtik lai poin thupe ka zom thalhe turani ti in lowaka chu alo zil ve thunga thupe ka zom that lo wangin a u poina thi pha to ni ti chu na ron soi chuaka chu thil chuan lowaka chu adeng na hle maya silai nen hian munwal taka chun lo kalin in ti hlum hi lo tuma ma se sirile sire ti churong kalin anun na chu la lo tur le an lama mo thu chu an lo hrila spider po chu navi anga ataksa te arun in siam dang lam ta ka chuan ramsa te po chu a control ve thei towa kore cha chuan khorang rang te chu lu chu in spider chu azong kwal thina chutia mu thei tak lawa chuan a plan b chu man mai chu ril ruk ta ni silai tam tham tak nen chuan aslan lama chuan kore cha chu avakala aslan pasal thate chuan lombanin an how tu nu hne na chuan an ruaya warangin hne na chuan silai tam tham tak mai ken te chu han mu in silai mai pielama a aya hlom jok po a pek thei thu han hrilin je kale chungte zon chu pui tur chuan a soma warangi chuan kolnel kore cha chu ami padu zong tak mai lo ni boka rin ai takin an thu po chu a in muwa phubalak du na ril ru nen chuan an thin chu a rim dun hle maya an pasal thate chu silai nen chuan thuamin ma chu an la dun don ta ni kiri le spider te po chu an lo in mel du ve reng mai hi alo ni ya ete hun hlim om takan man dun lai hian aslan hau chuan an ron bei thut maya spider chu apa korecha chuan ron manin warangi chuan amei mang chuan ni ko hrelo chuan alo siama jeka chuan an lampana mel ma sipaite lo thok mek chu mu in an lo in ral ring ngala korecha chuan jeka chu ron in lar tur le ron in petur chuan alo ti ya lo bele tan tum ta ka chuan koresa chuan an khopum pui mai chu haral vek tur chuna tiya chu thil chu jeka chuan ngai ngam lovin aron in pe a jeka le spider chu an base lama chuan koresa te chuan an huai le ta general atmori churn langin koresa hne na chuan engwangin nge aslan lalnu hi kan kianga omve ti chuan lo zota koresa chuan an thopui ani thu chu alo hrila ma se general atmori chuan thopui tu ma adu lo thu lo hrilin rang taka labo tur chuan alo tiya navi lalpa jack sulia an man theiwang chuan mi hring ho chu an lom hle maya spider po chu lep lama chuan foi lutin ataksa chuan te srang rang chu an nei chho tana spider chuan ataksa a thila thu ruk mang chuan lepatang chuan engtin tinemo loin phelin alo tlan chuaka heti la hian nei tiri po chuan asklan pasal tha pati te chu lo ti hlumin an mani yang chi chuan in chein beislama chuan avakal luta rin hlel na nei mi lo chuan ani po chuan beis chung chu alut theya korichale warangi te po chuan hunlim om tak chu an lo mang du na hemin hu hian pon lama chuan koricha chu chuaka
heti lai hian netiri chu in chunga chuan ron lutin varingi ngonga chuan chemte chuan ron tinin jekom na chu ron zota chuta koricha chu silai nen chuan ron tlan lutin netiri chu arong kap zui nga la netiri po chu manmo tak chuan tlan chuakin aslam pasal tha ho chuan netiri chu rang tak chuan an zui nga la silai te chuan an kap zui pop pop maya ma se netiri chuan an ka na te chu alo bum thei zela jeka thian pa pakhat chuan jeka chu atan na bom atang chuan alo chan chuak ve chi buka jeka thian pa chuan sipei tam tham takin navi khuwa atuk le lama an bei tur thu chu jeka chu hrila sipei ho chuan jeka chu ka hluman tuma ma se ama chuan spider chu aron dingtlat maya koricha chuan kap lo tur chuan alo tia spider chu an ma mowang chuan an kap ngam box silava heti lai tho hian general atmori chuan jekale spider ate chu kap tur chuan thu chu lo pe ve thunga masenka ma chuan netiri churun in larin chu thlona chu arong kap puaka an pathum chuan ikran mang chuan chulai hmun atang chuan an tlan chuk ta ni jekale netiri te chu in mufalin jeka chuan spider chu ti hlum mai a that thu chuan hrila spider chu mi hringten an man le ni chuan an zir chiang lenga max tel lava an thei huna phei chuan mi hringte chuan an zawaya an ti hlum mai arin thu te chu hrila ma se netiri thung chuan spideran anunna alo chan him to wang chuan ti hlum du kher na po chu anei to lova ma se jeka chuan spider chu ramnoe chuan roi rangin ti hlum chu tuma spider chuan jeka bula chuan min mangai ve tak takem ti chuna zota jeka po chuan thinlung takin ka mangai che atia spider po chuan talboi po chu atum to big lova anunna chu navi te tan chuan hlan mai chu tuma ma se jeka chuan aril ru chu thlakin fapa angchi a alo ento spider chu mangai le duat tak chuan akwa ta zoka jeka chu puk pakata hengkalin hun rei tak chung alo mu to lo ikran ro thap zek mai taruk chu awa muwa tuna chuan taruk makto ani le don ta ni jeka chuan tonowari ne na chuan tulkhun sanghalian te chu indona zom ve tura lo min tur chuan atia jeka chuan lowaka ne na chuan lo tur le kholo vengkim tur chuan atia netiri chuan an lo le lowani chuan spider le anaute chu mun hlataka lo hroi tur chuan atia heti la hian an mani run bei turin sipai ho chu airship le manrua chi rang nen chuan an ron thok rip hle maya navi klen ho chuan ko pong sang takatang chuan sipai ho chu an lo changa jeka thu pe khun chu an ngak meka heti la hian tuipui lama po chuan tulkun ho chuan long tam tak chu an lo bei thut maya chu tianga tulkunina an lo bei thut mai chu makan ti hle ni achan po tulkun hi tuipui sakol nia an hriat ngai lo wangani navi klen tele met kayena klen te chuan an thei anga na chuan beilet ngalin reilawa din mun tra zoka chuan an ding ngal renga ma se korichale aslan ho chuan sipai ho chu run puin indo na rap thlak zok chu arun la thleng don chawani koricha du tu sam angei chuan navi mi puite chu amalte te chuan an ti hlum ta ngau maya an din mun po chu a thalo tak zetani heti la hian kirile midang te chuan an pathian eiwa chu lo bia in an mani chu ron puitur chuan an nge na an tong trai na chu eiwa chuan ron changin tuipui thil nung te chuan sipai ho chu na satak mai hian an ron beita chiam maya jeka ikran taruk po chuan ikran dang te chu lo minin an mel ma te chu an bei ve buka heti la hian kolnel koricha chuan jeka fa te chu alo man le man peka jeka chuan chantum chuan a bei ngala warangi chuan neitiri chu tha hi lo tuma heti lai tak hian kiri chu rong kalin a hriat na samle warangi sam chu han in zom tirin a thil ti theina mang chuan warangi chu ne in lau takin warangi chu tlan chi a jekale koricha chu na satak me chuan ani sual duna spider chuan a thal mang chuan a pa chu lo ka tuma ma se heti lai hian jekale koricha in sual chuan spider chu ko sang takatang chuan an nek thlatamaya koricha chuan a fapa chu azuk man mana jeka chuan anin vonta na hrui chu azuk pot ve ngal boka hetia anin nu chu azo nu hian jeka chuan koricha bula chuan an mani lam ngei tan don kan lama ti chuan an zota ti la hian neitiri loek le keri te po chu an ron thleng towa asa umna hum himnan koricha chuan chulai mun sang takatang chuan ama le ma chu ain ti hlum ta ni jeka le chungko te chu han in mukhomin him taka an la thei chu an lom tlang hle maya tonowari po chuan an pathian hne na chuan a fanu piang thar chu a hlan boka payakan po kha indona tang khan lo dam chukin met kayena klena chuan an lo lom le ta
spider po chuan spirit tia chuan a hriat na thazam chu kerinian chuan han konikin great mother an ti chu han hmu in naviklen ho chuan an hnam ang chi chuan an lo pom ve boka chulai hmuna chuan nateyam le kerinu gracite chu hmuwa keri chuan nateyama tharau chu kumkhua in ewa hnena kumkhua in a om to don ani ti in spider chu lo hrila mitin mai chuan an chung khat leina in donan chan tak te chu an hmule hloma kleng rang te po chu in ngai tak chuan an om khoma atop ta ni